Chibai ule hun rei tak video mumal rawn chhawp chhuak thei lovin mimal lam harsatna avangin ka awm a in mi hriat thiamna kan dil chu a a remchan dan anga video a khat tawk a rawn nei deuh reng ka tum dawn a ni. Tuna lui helai kan tlan mekna hmun hi Sazuk lui an ti a, Bura Horina an ti a, hemi khawthlang tuipui tuipui luang Bangladesh a luang tlang Mizoram chhunga lui rawn fin tu hnuhnung ber a ni. Horina chu chu Sazuk tihna a ni a, Mizo in Sazuk lui tiin kan sawi a ni. He Sazuk lui hi sangha leh ilo tamna em em thin a ni a, a lui hi a lian vak lo va, tunah hian tui dil lai hmun a nih avangin a lui kuang pawh tlemin an rawn chim zau deuh a. Hetia kan han tlan a kan veilam side hi Bangladesh ram chin anga ngaih zel a ni. Tihian ramri tak tak Mizoram chhunga lui luang kan han neih ah chuan an hlung ber kan ti thei ang chu. Tuna lui kan en zawh tak a sangha nghathem tleng bual mas tia kan sawi leh sumsi man tuna kan hmuh mek hi a ni a hei hi nghathem tleng bual mas kan tih hi kg riat aw ni lo kg 11 a rit a ni a. Sumsi hi kg riat a rit a ni. Tihian hei kan hmuh ang hian man tawh a ni a, an la nung ve ve a, tuna Sazuk lui kan tih hmun atanga len lian a man a ni a. Khu an awm dunna lamah Sumsi khuan a themtleng awm lamah khuan a seh bet tlat mai a, Sumsi seh hi lo nghet viau dawn a ni. Tui chhung chu ni sela chu hemi nghathemtleng hi a lianin a chak dawn em em a, a talpit hneh turah pawh kan ngai a. Nakinah a ha leh awm dan te pawh kan la en chiang a, sangha chak em em mai a ni a, tin sahel ei chi sangha pui ei chhawng chi a ni bawk a. Vai tawnga bual mas kan tih hian kan hmang lar khawp mai a, Mizo tawnga nghathem tleng tia kan sawi a ni. Hei sumsi se atangin han lak pen an han tum chhin a, amaherawh chu khi a khai kang vaw vaw thei kei 11 a rit kha seh kang vaw vaw thei khawpin a thlah duh lo a ni tikhian he pui hle mai. Tihian hemi man a hi aw a thlah ta tunah khian khi a thlah ta kan hmuh ang khian umm hei hi sumsi a ni a kg riat a rit a ni a zopa kho kan han tih kho kan hriam aw hetiang tiat bawr vel tur hi nia kawr hlai zawng anga han chhut hi chuan. He hnung lam han en chiang ila a ke vela hi satel ke ang lo takin ti hian varak ke ang deuh hlek hian phan chuat mai a, heng te hi tui chhunga hleuh tih awlsam tu a ni a. Keimah pawh hian hetiang anga chiang leh hnai hian sumsi hi ka la hmu bik lo a ni. A lu hi lian lawk tha khawp mai a. A seh pawh la tur a ni a, an ni hianin tui chhunga mi sangha leh rannung dang te ei ve in ti hian an awm a ni. Hemi khawthlang tuipui kan han tih tlawng tuipuiah hrim hrim hian sumsi hi lo lian thei khawp mai a, tun hma te pawhin a kawr thlang ratiat kan han tih ang chi te pawh hi an lo man fo tawh thin in an sawi a ni. Tin helai kan han sawi lai mek hian eh thai chhawni nu kan han tih mai ang chi pawh hi a man an han sawi pakhatah chuan quintal khat tling te pawh an lo man tawh a ni. Hei tunah hian a khaitu hei hi fit ngalin chi ruk vel a sang a ni a, a sangha khaia hi fit li vel tling turah kan han ngai a mei hmawr te nen han en chuan. Hei a lu lam hi lian bur mai a khu a ka chhung khu a ha khu tikhuan hriam tak mai khu chip dip dap mai khuan a awm a ih an seh pawh na hle a ni mihring hi min seh ta sela vun pawh a pet tla hlawk thei tur kha an ni a tunah hian hei hi puma han lak leh lo a buaithlak avangin eh an ser dawn a ti hian an kg a nih chu ber mai a. Tihian a lu bawr hi An han zai thla phawt a, kawchhung te la chhuakin tikhan a misa kan han tih mai a ruh bawr leh khabe bawr kual te nena han chan darhin tihian kg biin an han chhawp dawn a chu chu tuna kan hmuh mek ang deuh hian hei ih khua lo tlai lam tawh deuh va hei sasahna hmun ah dahin sasah chem pangai nen an sat mek a ni. Tiang a lian leh upa tawh te phei chu a ruh pawh hi chang tham ve hle tih a hriat a, tuna kan han hmuh ang khan eh a sah a sah ve pangngai tak tak kha ah hemi a lu bawr bik te hi chu ngai ve khawp mai a, amaherawhchu chu a ti Sabawr erawh hi chu hnungzang ruh tih loh hi chu ruh dang a nei lem lo va, a hnungzang ruh lai hi a chang deuh a, chem hi han khawn a ngai a tih loh hi chu a zai a zai pangngai theih vek hi a ni. Hetiang sangha phulip nei lo kan tih ang chi hi mihring tan la bikin heng omega 3 fatty acids kan tih ih Pai tam em em zawk hi an lo ni a, sangha thau tak mah ni sela ei atana hrisel tak an ni. Phulip nei ai hian hengah hian an pai tam zawkin an sawi thin a ni. Tin, nghapui thau tia hei kan han zawrh kan lei thin ho ang chi te pawh hi a tlangpuiin hetiang sangha phulip nei lo thau atanga lak chhuah hi sangha lian, tuifinriat sangha lian tiang thau atanga lak chhuah te hi ni thin a. Heng blue whale kan tih te pawh a ni ang chu. Ni kan han hmuh ang khan tikhanin an duh tawk chinah an han zai a, hei khua thim deuh hlek tawh a, tunah hian a buaipui chhung pawh rin aiin a rei a, tlai lampang a nia khua a nuam lo viau chungin tunah pawh hian hei ah phone. Atang phei chuanin thlalak ngaihna a awm tawh lo a ni. A sattute lam pawh eng nen an inchhawp a, tihian a lu sa lam hi a ruh te a lo chang tham deuh bawk a tihianin an han chan darh ve leh mek a ni. Video dangah khan chhun engah hetiang ang tiat bawr vel tho chandar lai chu ka lo tar lang tawh a, eh sangha lian chi tak mai an nia tiang nghathem tleng te hi khi chawhtawlh lianah an han dah khawm a, lusa lam te nena han chawhpawlh in tikhian kg turin an han hralh chhuak dawn a ni a, keipawh hianin kg khat chu kan hauh ve nghal a ni. Tuna kan hmuh ang hian digital patla ah tikhian an sah sah tawh kha tikhian an han buk a. An thau thin em em mai a tiang sangha hi a thau a tam a tin a bikin tar leh naupang ho tan a ei a nuam em em bawk a ah hnungzang ruh hi lian tak mai tian an kal phei ruah tih loh hi chu ruh dang hi an nei lem lo an pai lem lo va.